Pasaltha Roliana Bungkuana, Ziaktu Ramnghinglova. Pu Luta te inah sawn kan innghat a, tiin an mipa naupangin Parmawi chanchin a sawi laia mak an tih thu te, an khuaah pawh Parmawi a awm ve thu leh Roliana lawm nu a nih thu te nen lam chuan a sawi fai tha leng a. A thu khar nan Parmawi tih hming pu hi an lo hmeltha duh a nih dawn hi. Kan khua kan Parmawi a hmeltha em em a, hetah lah in Parmawi a lo hmeltha leh em em bawk a. Dik taka sawi chuan kan Parmawi nen pawh in hmelthat dan hi a intluk tawk khawp mai. A tih chuan tlangval ho chu an nui ham ham a. Parmawi erawh zakin a sen deuh tan tan a. Chu erawh thinlung lamah chuan a lawm ru veng veng thung si. A tuk leilung lan rual velah chuan an thlen in pa kaw hmuh tlangte khaw lam pan chuan an kal leh nghal par par a. Nauril ṭam velah chuan tuk ṭhuan te barin khua an luh dan tur te an sawi ho nak nak a. Sawi lawk thiam a har bawk nen a tla chawp a rel mai atan an dah ta law law a. An khaw hming erawh fimkhur thu ah thup ni se tiin khaw dang hming an invuah. Chawl muang lova kal zelin ni sukchen aiin a la sang deuh ang tihah chuan an pan tum tlangte khua chu an lut thei mai a. Thlen in te zawnga an inngah fel hnu chuan lal in lamah an kai zui nghal a. Zanriah bar kham chuan an thlen in pa hnenah chuan an khaw thenawm mai a awm thin. Sul eng emaw zat liam ta a an rauhsan tak Chhip tlang khaw chanchin chu Roliana chuan thiam takin a han zawt a. An thlen in pa pawh chuan zep tul a ti lem lo ni tur a ni. A hriat ang ang te a hrilh ve mai bawk a. Tunah hian kan khuaah pawh hian chhip tlang mi leh sa chhungkaw sawm dawn chu an inbeng bel nghe nghe asin. Mahse, in pasal tha sawi ber Hrangtinluaia tak erawh kha chu an khua inrun an tawh hma lawk khan An lalpa nen inhmu thiam lovin a pem chhuak ta kha a ni a, khawi lam nge a pan tak ka hre mai tlat lo. A, a hrim hrimin engvanga a ni kher chu hmuh duh nge in nih le? Sawi lan te rem em? A han tih chuan Roliana chuan, Nia, ka pa ral khat thian a ni a, hetia kan han zin chhuah takah chuan han tlawh chhuah law law kan ti deuh alawm le. Tiin buai eih lo hian a lo chhang var a, A ni tak maw? A nih chuan hei, kan in atanga chhiara in lina sawh, chhip tlang atanga rawn pem te an ni a. An ni sawn an kawh hmuh thei ang che u. A tih chuan Roliana leh Tawta chu an chhuak zui zat a. An hriat duh ang ang te an hre ta bawk a, hmalak dan tur pawh a kaw ta ruak e. Karah zan hnih ngawt mai an riak leh tawh a, Tunah chuan an mi duh ber Pasaltha Hrangtin Luaia lenna vang khua, Bakpuk khua pawh an hnaih ta viau ve. Buaina ti pun lun lo zawnga chet tha a an hriat avang chuan khual tha thlena thleng turin khua chu an lut a. Veng hmawr deuh in kawta thing lo pawm mek nula pakhat hnenah chuan mikhual an thlen thei leh thei loh an han zawt a. Nula naupang tawh lo tak a ni bawk a, Thei tuk e a, khawi lam khual nge in nih le? Tiin inchhung lam a pan pui thuai a. An thlenna ber kher chu hmeithai chhungkua lo niin nu ber kum upa lam tawh leh nula phan chang lam tawh bakah tlangval pakhat hi an lo ni tlawng mai a. An inchhunga thil awm te atang reng reng pawh chuan khawsak nuamsa tak zawng an ni lo tih Roliana chuan a ring thiam mai a. Thut hmun te rema thu khawchang an sawi hnu chuan Roliana chuan hun remchang chuhin chu khuaah chuan chhip tlang mi leh sa an awm leh awm loh te a han zawt a. An tlangval chuan lo chhang thuaiin Pasaltha Hrangtin Luaia te an awm thu leh a hnu deuh lawkah an khua inrun an tawh avangin chhungkaw thum an rawn pem leh thu a a lo chhan chuan Rengliana chuan Hrangtin Luaia te in chu a lo zawt nghal chat a. Chumi zan chu engmah ti zui lovin an hmang liam a. A tuk zing karah chuan pasaltha Hrangtin Luaia in lam pan chuan an inzui dam dam a. Lawi luh te dilin an lut zui thuai a. Hrangtin Luaia chu pasaltha tih takah a in bangah pawh salu chi tin chu a intar thut mai. A inchhung bang laiah chuan saingho nalh zer zawr tak mai, a rei deuh tawh avanga rawng uk deuh tawh chu an hmu a. A bul maiah chuan sazuk ki hreva silai a inbang zar bawk. Chu chuan Roliana mit chu a la ta zar mai. Ngawi renga thut hmun te an rem hnu chuan Pasaltha Hrangtinluaia chuan, Vala te u, khawi lam khual nge in nih le? Engti tura ka in rawn kai nge in nih? Hei lah tumah ka hriat si lo che u. A tih chuan an zinga upa ber Rothanga chuan tawngkam tha chhuah a la ngai tih hria in a lo chhang dam vei dap a. Hrangtinluaia chuan, A ni maw? Chuti chu Lianpui khua atanga rawn kai in nih ngai chuan in Lalpa dam lo kha enge a chanchin ni ta? Tiin a zawt let ta tlat mai. An mitmeng a buai deuh nak takah chuan Roliana chu lo inrawlh vatin, Aw, a ziaawm deuh tawh e. Kan rawn kal dawn ni kha chuan tukṭhuan pawh a bar peih tawh e an tih kha. A rawn tih chuan Hrangtinluaia chu a bu nghut nghut a. Nichina an mitmeng buai deuh nak kha a vaibel a meiling a chhuan lai tak a ni a. Tumah a lo hmu lo hlauh a ni. Rei vak lo an thut hnu chuan an chhuak zui leh mai a. Tukṭhuan an kil lai chuan Pasalṭha Hrangtinluaia chu a han ngawi vang vang a. A inleng te chhuak turin a bang laia silai leh saingho an en chik riau mai le. Roliana beng bula pa zawna phun sap te khan a rilru rawn luah thar lehin a ngaih a tha ta hauh lo mai. Khawkhat pasalṭha ah pawh khualkai pha ngat a ni ve bawk nen. Thil chhui dawn dan pawh a thiamin khang a inleng te chezia leh hawiher te bakah amah kher an rawn zawn chhuah dan te chu a chhut melh melh a. Chutah thlengpui chu thawhsan vutin a fapa te pathum chu chaw kha bar thuai thuai rawh u. Khang kan khual val te khan min bum an tum a ni. An hmel lan dan ang khan ni lo. Ka rin hi sual lo a nih ngat chuan Hriangtlang tlangval te an ni ngei ang. Silai rawn lak tum a rawn thawk chhuak an ni ngei bawkin ka ring. An khawpa silai kha a ni ngei em tih finfiah tuma rawn chuang kai an ni ngat ang ka ti. Ka silai reng mai an en chik lutuk tlat. I pachhuma leh kan khawhlui lam mite kha va ko lawk teh, tiin a fapa pang ber chaw ei kham chiah chu a tir zui nghal a. Ni e, Hrangtinluaia hi pa dawn tawi a ni hauh lo. A thluak a fimin thil a chhut kim khawp a, chung mite chu an chet khalh loh chuan a chanchhe zawk an ni thei tih a chhut pha tlat. Engti kawng mahin silai chu hlan let a tum lo bur a. An pa fa mai pawn huphurh thu ah zawng an khual val te chu a huphurh hauh lo. Mahse amah ber hi a kum a tam ve lam tawh bakah chutianga silai la let leh tur meuh a rawn thawk chhuak an nih chuan tlangval satliah an ni lovang tih a ring thiam tlat a ni. A mi ko te an rawn thlen kim takah chuan thil awmzia leh thil ne thei tura a ngaihte chu a lo sawi char char a. Chung ho pawh chuan chu zawng kan chet khalh ngei a ngai dawn a nih chu. Anni panga leh keini sawm chuang zet kan ni bawk a, kan han kal chilh nghal mai dawn em ni? An ti nghal mai reng a. Hriangtlang khawmi leh sa an nih ngat chuan silai chu thuhran ni se, an khawruntute khua an nihna vang ringawt pawh chuan lo tha phiar chu an chak zek zek mai a ni. Mahse, Pasaltha Phanchang Hrangtinluaia chuan ni lo ve, Lal leh khaw mipuite lakah thiam loh chang zawk kan nih hlauh thei avangin fimkhur taka kan chet a ngai ang. Vawiin lamah ka fate hian an chin va bih zui se a that ka ring. Nunphung pangngai tak anga lang siin inring rengin kan awm dawn nia. A tih chuan an chhuak ta hlawm phawt a. Roliana te ho haw ta pawh kha an thlen in tlangval nen chuan lo lamah an inzui liam ve a. Buh a hmin hnaih tawh avang chuan Zuva leh Sanghal lakah A him theih nan vau hrulah te chuan per ngo te an kaihpui a, thil dang teh chiam tih tur an nei lem lo bawk a tiin vau lamah chuan lutin chak ai te an khawr vel mai mai a. An duh tawk an man ta tih chuan muangmarin khaw lam an pan leh a. Chutia khaw lam an pan mek lai chuan Roliana chuan an piah deuh fe a thawm awm chu a hre leh thin a. A thiante kiangah chuan sather hlo eng emaw tal Ka tawn takin tia chhuan lam siamin a pensan ta nge nge a. Fimkhur tak hian a kal zel a. A hma zawnah tak chuan amah hnungchhawn zawng hian tlangval pathum hi thuin vaibel an lo pak mek a. An hmel chu hmu chiang thei chiah lo mah se, Hrangtinluaia fate ho kha an ang riau hian a hria a. Zawitea an bul lawk thing lianpui phenah chuan pil zevin an thusawi a ngaithla a. A ding fel chiah tih chuan an zinga pakhat chuan, Ka pa khan a ringhlel mai pawh a, kei chu ran ngo zawng satliah nia an insawi kha a nih mai zawk ka ring a ni. Chutiang ni lovin ka pa silai rawn lak tum ni se chuan pasal tha te pawh an rawn hruai ngei ang a. Khalah, an zinga upa ber pawh tlangval upa tih tur a la nih loh kha maw? A han tih charh charh chuan pakhat chuan a ni ve thei tho bawk. Mahse, ka pa khan a ringhlel tlat bawk si a. Thil lah a rin dik thei zia chu kan hriat vek kha. Chuvangin ka pa thu hi zawm phawt a tha. Zan lamah Zawlbukah tih thin ur tum ila, a thinrim hmasa zawk an nih miau chuan thiam loh chang zawk an ni dawn a, Lal leh khaw mipuite lakah pawh thiam kan chang ang. Tiru, vawiin chuan engmah rinhlelh tur pawh a awm loh hi. I haw phawt mai teh ang u. Tiin hnung lam pawh hawi tawh lem lo chuan an kal zui nghal a. Roliana rilru pawh a buai ve nak mai. Sa pawh zawng ta lem lo chuan a thiante um phak hman tumin hmanhmawh takin a kal nghal pur pur a. Kawng tum pangai a thleng tep tih chuan sakhi kawng kan tur nen an intawk hlawl a. Sakhi pawh chu a hamhaih ve deuh ni maw? Tlan ta mai lo chuan Roliana chu a melh kar a. Chutah Roliana silai chu rang lutuk hian a puak thuai a. Kah hman loh a hlau lutuk chuan a tin pawh a tin hman lo. A rin kah tawp a ni. Sakhi pawh chu a thi nghal mai ta lo tlat. Mahse thui erawh a tlan lo. Kawng thlangah mau tluk hnih velah chuan a tlu ta tho tho ve. Rolianan in a thlen ve meuh chuan midangte chu an lo insilfai vek tawh a. Chutia Sakhi nena a rawn haw an hmuh chuan an thlen in te chu an lawm thiam khawp a. Sahmeh tur nei zen zen lo an ni bawk a, a awm viau tho ve. Zan lamah chuan Rolianan a thiante a hrilh lawk vek tawh avang chuan Zawlbuka an lo buan pawh chuan tumah an hneh tha duh lo va. Dik tak chuan Hrangtinluaia fapa te khan an lo hmin lawk diam tawh a. Tih thin ur hrim hrim chu an tum ber a ni. Chutia tumah an buan tha duh reng reng lo chu an buan chak van zema chu rawn chhuakin Buan tual atanga inthiar fihlim tum mek pa zawna chu a hnung lam atang chuan chawi thutin Zawlbuk bang deng dawt khawp chuan a rawn vawrh ta mai. Tawta chu a sa phat a, a ding nghal zawk a. Roliana chuan lo chelh hmanin a insum leh hram a. Pa zawna chu an va kai tho thuai a. A insawh sil awng lo hlauh a. A rawn ding chhuak chuan, Ekhai, nang zawng ka buan mi ni lo ve. Tia kal kian mai a tum chu, chu buan chaka chuan a banah a la rawn chelh sak hram a. Chu em em zawng Tawta thin chuan a tuar ta ngang lo va niang. Roliana na dan hman hma chuan keimah nen aw, tih leh pen chhuah a rual zui zat a. Tih ngaihna awm tawh hek lo le. Roliana pawn a tha en tawp tawh a. Tawta thinrim chu a kal tluang laklawh bawk a, Valupa in le a tih rual chuan chu buan chak chu a phawi vawk a, bawhbel thleng tep chuan a vawrh ta mai alawm le. Tlangval ho chu an ding suau a, Tawta chu bawh rawn mai an tum hman tih chuan Valupa chuan Khai khai khai, insum teh u. Tlangval, khati vak vak a khual khua chet tur em ni ngai? In val upa ten nungchang mawi an zirtir ve ngai lo cheu em ni? A han ti tel kher chuan hriang tlangval te thin ur a kai tho ta tlat. An ri phat a, an panga chuan ding khawmin an inring pan pan khawp mai. Chutah Roliana chuan, Chuti zawng chuan maw kan tih dawn a? Val upa, in buan chak a nih kha, che mawi lo hmasa zawk chu. A ti let ve sak chuan val upa chuan, E! Min khak ngam turin tu nge i nih a? Nangni khual vak rawh lai mai mai zilh tur hi em ka nih a? Tlangval te u, bawh rawh u. A han ti chiah mai chu a ri suau a, Zawlbuk chu a chim dawn emaw tih mai tur hian a nghing luai luai a. Bakpuk khaw tlangval te chu an hlawm tawl tawl a, an hnar te chu a thi hne hnu tawh mai. Mahse, Roliana te ho pawh chuti zat tlangval lakah chuan hriam keng tum a awm hek lo. An him reng thei bik lo. Thingfak chu tlangval pahnihten an rawn hlap thuai thuai takah chuan an tlu hnawk hnawk a, an che zui thei ta lo. An thlen in tlangval khan kil khat atangin a lo thlir ve reng a. A tlangval puite leh val upa thil tih chu dik hian a hre mawlh lo. Rang taka an in lama tlan haw thuaiin Roliana te silai leh an ipte pui chu a thuk ru vek a. A nu leh a farnu hnenah chuan engmah hre lo ang hmakin awm rawh u. Kan val upa leh tlangval te thil tih hi a dik hlawl lo. Chuvang chuan kan khual val te lamah hian ka tang dawn a ni. Zanlaiah ka rawn la leh ang. Tiin rang takin Zawlbuk lam bawk chu a pan leh nghal a. Chutia Zawlbuk a ri bur bur ta chu a bul hnaia awm pa ho te chu rawn tlanin an rawn ṭhelh sawk sawk a. Lal in pawh an thawm chu an thleng phak miau hek. Tlangau pa chu thaw hluam hluam hian a rawn tlan thleng hlawl a. Val upa thu angin Roliana te ho chu vai zahrui mamawh hun a awm thei tia Zawlbuka an dah hmang chuan an phuar mawlh mawlh a. Tlangau pa chu rang taka let lehin Lal leh upa te hnenah chuan felfai lo zet hian a thil va hmuh chu a han sawi a. Rei vak lovah tlangval rual te chuan Lalmuala Roliana te ho chu an hruai chho va. Lalin thil awmzia a han zawh chuan Val upa chuan mahni inthiam tak leh thu belh tlem nen Lalpa zawhna a han chhan chuan Lal pawh chu a hmel a dur ta khuih mai. Roliana te ho chu han melh kual den denin, Chu, khual tha thlenin ka thleng cheu a, kan Zawlbuka te buaina in lo siam ngam a maw? Ka tlangval ten zan ngaia in thi lo hlauh chu in van nei hle a ni. Umm, tikhan hruai ula, Zawlbuk hnuaiah banah va phuar bet rawh u. An chungchang thu chu tunah kan rel zui ang. Pasal tha leh val upa te kha lo lut ula, tiin inchhungah chuan a lut zui hmak a. Lalpa chuan a rorel puite chu han enkual hmasa te tein, Engtin nge ni ang, han sawi teh u le? A tih chuan an reh thap a. Val upa kha rawn tawng chhuakin, Lalpa, heng mite hian i vangkhua mai ni lo, nangmah ngei pawh hi an ngainep hle che tih a lang reng a. Kan zawlbuk chhungah ngei pawh thingfak an lek ngam a nia, tiin dawt tlem a tel leh ta zeuh ve. Chuvangin heng mite hi tihlum phiar mai tha ka ti. Nungdama kan chhu a nih chuan kan tan hnawksak zawngin an rawn che leh duh ngei ang. Chuvangin hun tha kan nei lai hian dah that hmak mai hi tha ka ti. A han tih chuan Lalpa chuan rawtna dang a awm em? A han ti a. Pasaltha Hrangtinluaia chuan muangchang hian a aw an thian kharh kharh a. Chutah Roliana te ho rawn kal chhan dik tak nia a hriat leh An tum ber pawh amah ngei chu nia a inhriat thu te a han sawi charh charh a. Tuna a silai kawl mek a nei dan chu dawt tlem nen a han sawiin, Lalpa lah mi phung lung ve chi tak, khua leh tui chhan tina tak mai chi a lo ni kher bawk nen, a meng rum sawt ta viau mai a. Mahse, he lal hi phung lung viau e ti lo hian thu dikah chuan a tang huaiin thlei bik a nei lo viau thin kha a nia. Pasal tha hrangtin luai a lo lan tak chinah erawh a zia a dang hret hretin a rilru a kawih her sak ta deuh mai pawh a. A chhungril takah chuan dikna ngaina mi a nihna chuan hmun zawng tlem chu a la chang ve e. Lalpa ber chuan chutia kan pasal tha ber thil neih chhuhsak tum leh amah tha hial an tum a nih ngai chuan tihlum ngei tur an nih chu. Mah reng reng se, thiam thusawiina hun vawikhat tal kan siam loh zawngin lal dangte hmuhah kan thang mawi lo lutuk thei ve bawk a nia. Zanin chu tikhan Zawlbuk hnuaiah khan nghet taka phuarin dah ula. Naktuk zingah an awka te pawh kan ngaithla ve reng reng ang chu. A tih chuan Val upa leh pasal tha te chu an chhuak zui nghal a. Val upain lal in thu chhuak Zawlbuka a han sawi chhuah meuh chuan tlangval te chu an phur sur vek mai niin a lang. Chung an mi man te chu a hman apiang chuan kut thak hnawih nan an hmang sek mai leh nghal. Tawta thinrim chu a rum ngal ngal mai. An zinga a pang ber pa zawna pawh rin ai takin a chhel a, na tuarin a ṭe chhin eih lo. An phuar nghe bakah An mutna hnuai mai a ni bawk a, an tlan chhuah theih an ring lo bawk nen, vengtu pawh dah lem lovin an mutsan diak a. Zanlai ar khuan hnu fe ah chuan Zawlbuk atang chuan thawm a rawn ri rak rak a. Fimkhur taka pen thawm a ni. Muangchang hian chu thawm neitu chuan bawhbel a bawh liam a. Hmanhmawh leh thawm dim takin in lam a pan vat a. Reilo te ah inpawm bawr luk chung hian Zawlbuk hnuaiah chuan a rawn lut leh a. A sir bera an phuar beh Roliana ka chu hup chatin chumi rual chiah chuan a beng bulah Keimah vak vela, tiin an phuarna chu a zai chat zung zung a. Zawlbuk chhung lamah chuan hnar bur bur thawm bak hriat tur a awm lo. An kut phuarna a chhah kim hnu chuan fimkhur taka chhuak zal zalin, Hei in hmanrua, tunah hian tlan vang vang rawh u, kei chu min ngaihtuah suh u, min hre chhuak hauh lovang, a tih chuan kan lawm e. I thil tih hi kan hre reng ang, tiin thu tam sawina hun a awm lo. Fimkhur takin khawdai lam an pan nghal a. Vak vela pawh Zawlbuk chu kaiin thawm pawh a hma ang em em a dim tawh lovin a han zung tur tur a. A mutna lam a pan zui nghal a. A mutna a ruak tih a thianpa a bula mu chuan a lo hria niang chu. A mutna thlen dawn chuan a rawn thu chhuak hlawl a. Tinge min kaihthawh ve mai loh? I rawn lut thawmah ka harh ve ziah tho sia, tih leh zung tur chuan a chhuak ve nghal a. Vak vela pawh a hlauhthawn hman zia chu e. A thianpa chuan a thil tih a hre hman lo chu a thaw huai mai a ni. Roliana te ho pawh tuma hmuh lovin khawdai chu an thleng thei hram a. Lal inthu chhuak val upain Zawlbuka a sawi khan an hre pha vek bawk nen. Chu khua chu chuti maia chhuahsan an tum lo. An phu tawk hremna pek ngei chu an tum khawp mai. A vawi khatnaah an che sual tawh a, chet sual nawn an tum tawh lo bur mai a ni. Engtin nge ni ang tia an sawi khawm nak nak hnu chuan anmahni a pasal tha zia awm chu kaihthawhin a awm a, tlanchhiat kual vel ai chuan luhchilh hmiah pasal tha Hrangtin luaia in kalchilh hmiah mai chu an duh dan a ni. Roliana chuan a theih hram chuan thisen chhuak lo zawngin amah Hrangtin luaia chu ruk chhuah phawt kan tum dawn nia. A tih chuan kal nghal vatin khawdaiah zel chuan khua chuan hel a thla a liam daih tawh bawk nen vanvar hnuaiah ngawt chuan chet fimkhur a ngaiin inchhui bah palh theihna tur lah a tam. Chutia a tuma tum ta na fam chuan Hrangtin luaia te inzawn chu an thleng thei ta. Roliana leh Tawta chauh chu an lut dawn a ni. Anni pahnih pawh thawm dim taka tawlh hnai hriau hriauin an thlen hnu chuan kawngkhar chu an han nam tawlh zal zal a. Thim thamah an awm rei tawh bawk nen rin ai takin an che thei phian a. Roliana chuan ngaihtuahna thar neiin Tawta beng bulah chuan mei kha han chhawm eng la, Pasal tha ngang a nia. I mei chhem ri ah a rawn harh ngeiin ka ring a, chu chu keiin ka lo chang ang. A tih chuan Tawta chuan tap mei vut an vur vek chu hai tarin zawi te te hian a han chhem phat phat a. Roliana rin ang ngei chuan Pasal tha Hrangtin Luaia chu a rawn harh ta ngei a. Tawta pawh chu tawp nghal hmakin an han ngawi dun vang vang a. Hrangtin Luaia chu a harh laklawh tak si ah chuan zung tur chuan a tho ta law law a. Khumpui lam atanga a rawn pen chhuakin kawngka lo inhawng huau mai a hmuh rual chiah chuan a tukhum chu a hit mum mum a. A tlu tur chu rang takin Roliana chuan a dawm nghal chat a. Vanneihthlak lutukin a nupui leh a fanu chu an mutui lutuk tlat. Roliana chuan rang taka pu nawlhin Tawta chuan hma hruai a, an chhuah pah chuan Banglaia sazuk ki a silai inbang chu an ban zauh a. Hmanhmawh leh fimkhur tak si chuan dai lam an pan a. An thiante bul an va thlen chuan hmanhmawh takin ram lam an pan dawr dawr a. Eng emaw chen an tlan hnu chuan Rothanga leh Rengliana chuan an hnu an thup tan a. Thui fe an kal leh hnu chuan an hah tawh bawk nen an thu thlan dai te te a. Tawta zawk chuan Hrangtin Luaia chu pu ve thungin eng emaw chen an kal leh a. Tunah chuan an hnu pawh chhui dawn se an thup thui tawh bawk a, an buai ve nak tawh ngei ang. Hrangtin Luaia chu Tawta chuan dim lo zet hian an nghat dawt mai a. Ani pawh a rawn harh chiang ngang mai. Khawnge ka awm? Tute nge in nih? A ti chul tawh mai. Roliana chuan hnai set sawtah lo melhin, Ele! I silai kawl lai neitute mawle. Tunah chuan sul tam liam ta a i thil tih man kha i hmu tawh ngei ang. Hei chen i dam ta bawk a, tunah chuan i thi hun ve ta. Mahse tunah ni lo. Khawvarah pasal tha i nihna ka zahsak ang che nga, mal leh malin kan inhmachhawn ang. Tia a thiante chu han enin, Khuan hmasa a la khuang lova, chhin khat lek tal chu kan chhing dawn em niang? A ti chuan tha an ti tlang a, Hrangtinluaia chu thingkung ngheng a thut tirin a ka an hnawhsak te te a, nghet lutukin an phuar bet hmak a, an mutsan hmiah mai. Leilung a lang det det ang tihah chuan Roliana chu harh hlawlin a han hawi kual a, a thiante chu kai tho zung zungin Hrangtinluaia lo mu thlu luk luk chu Pa Zawna chuan a hnarah a va pen sak kava. Rawn meng kawkin thawh mai a han tum chu a tho thei lo chiang asin aw. Chutah Roliana chuan hun kan ngah lova, chuvangin i chingfel vat teh ang. Pa Zawn, a phuarna kha phelh la, chem kha han haw tir teh u. Hei hi hriang tlang laka i chet dan tenawm tak avanga phuba lakna a nih hi, tiin a ding ka kha a. Pasal tha hrang tin luaia pawn chem chu chhar vatin, Nava, i thi dawn khawp, tih leh rawn bawh a rual nghal a, mahse pawi erawh a khawih lem lo. Anni kum uai thla lam tawh leh nghal tan zawng, Roliana ṭuan chu a rang mah mah tlat. Kar lovah a taksa hmun hrang hrang chu a thi hne hnu tawh mai a. Tawtan lawmpa hun a hek mai mai a rawn tih chuan Roliana chu dawk zawkin a beihpui pa nghawng zawhna sa tum awm taka a chem vai chu chhuk zawngin a her thut a. Hrangtinluaia nak chu a thler thla hawk mai. A tlu tur chu rang lutuka a sam zialah man sakin Ka pa phuba tih leh a nghawng fik hmawk a rual a, a ruang pawh dah bo mai na tur awm hek lo. A awm ang ang chuan an kalsan hmiah a. Thing zung leh lung remchang apiang rap chung zelin an kal lohna lam atang chuan khawchhung lamah bawk an let leh a. Tukṭhuan ei hunah meuh chuan Bakpuk khawchhak lam tlang pangperah chuan an awm leh vang tawh a. Khawchhung lamah thung chuan buaina men lova buaiin an mi mante an lo tlan chhuak vek mai le. An phuarna hruite lah chu chem hmanga zai chah ngei a ni tih a lang reng bawk si. Tunge lo chhuah ru tih chu an inzawt sup sup a. Ṭhenkhatin vak velah hian i ang An ina thleng an ni a, an tih chuan a ni lah chu thi ngamin a ṭan mai bakah a ṭhianpa a bula mu a khan a thil tih hre hman miau hek lo le. A thlavang a lo hauhna ve bawk si nen. Puh tur an zawng kual hlawm a ni ber a, chuta chhapah pasalṭha Hrangtinluaia leh a silai bo thu an hre zui zat bawk nen. An buaina chu a thuahnih ta tlat mai. Lal leh khawnbawl te pawh an lu a hai mam mam tawh a. Chutih mek lai chuan an pasal tha leh val upa te chu lal in an kai a. Tlangval rual leh pa ho lah lal mualah chuan an zi nuai nuai tawh a. Val upa chuan an thlen in te chhung hi man ila i dawp mai ang u. An ni bak rinhlel tur dang an awm lo a tih ngial pawhin Lalpa chuan ni lo ve. Ka khua leh tui mite hi rinthu ngawt a man leh ngaihsak ka rem ti lo. A finfiahna awm ngei tur a ni. Kan pasal tha hi a mutui lai emaw, a zunram thiar lai lo changin an ru bo pawh a ni thei a, hnuhma a awm ngei ang, insiam ula. Hnuchhui hna va thawk thuai zawk tawh u. Kan mi man tlan chhuak te kha zawng, in hmu a nih ngat chuan a nung chungin rawn hawn ang che u. A tih chuan tlangval rual leh pa ho te nen chuan insem darh sung sungin hnuchhui hna chu an thawk tan nghal a. Reilo te ah Roliana te ho hnu pawh an hmu nghal a, inko khawmin an han chhui zar zar a. Thui mawi tawk an kal hnu chuan an hnu chu lak bo ang hmak mai a ni. An han chhui zui ngial pawhin favang ruah tui hul hnu a ni tawh bawk nen an hmu mai thei ta reng reng lo. Chulai velah chuan an kual an kual ringawt a. Hrangtinluaia fapa pathumte leh a thian sabeng Pu Chhuma thinur an meng sen rum tawh mai a, biak ngam pawh an ni meuh tawh lo. Chutah an pasal tha dangte nen chuan tukṭhuan eikham lamah chawfuna thathara zawn leh an rawt ta ngawt a. Tukṭhuan eikham chuan mipa awm zawng zawng, tar leh naupang tih loh, dam tha pangai zawng te chu. A pachhuak tak meuhin an pasal tha zawng tur leh an mitang tlan chhuak te zawng tur chuan an che chhuak leh ta. Chumi hun remchang chu chuh chatin Roliana te ho chuan khawchhung an dai lut a. Lal in hnung lam atang chuan lutin in thum li lai an kal pel tawh. Lal in an thleng tep tih chuan an chhak lawk in atang chuan ui a rawn bau ta tuar tuar a. Tih ngaihna dang a awm lo. Chak lutuk a tlanin kai ṭenah chuan an zuang kai zawk zawk a. Lal leh khawnbawl te lo thu khawm chu silaiin an tin ta ṭhap mai. Roliana ten anmahni zawng tur leh an pasalṭha Hrangtin Luaia zawng tura khaw chhunga mipa awm zawng zawng an chhuah veleh Bakpuk khaw chhungah lutin lal in an luh chilh a. Lal leh khawnbawl te chu silaiin an tin ta ṭhap mai a nih kha. Lal fapa Rengliana chuan tumah khan chet la reng reng suang che u tih leh tlangau pa chu melh hrawk rualin tunah khaw mipui zawng zawng Lalmualah ko khawm vek rawh. Rang takin tih leh phih thawh lawp chu a rual a. Tlangau pa pawh a tek chhuak rang khawp mai. Roliana chuan Lalpa min hrethiam a niang chu tiin khawnbawl te nen chuan an kut an phuar sak vek a. Lalnu leh Lalfanu te chu han enin rang takin thenawmah kal ula, chawthing leh chawhmeh in hmuh ang ang va la khawm rawh u. A ti vin that chuan ṭik pawn ti ngam lo, an chhuak rang nasa mai. Khaw mipui an rawn kim hnu chuan Tawta leh Pazawna chu inzui chhuakin Tawta chuan, Tumah kha kalsawn reng reng suang che u. A nih loh chuan tia a lu han thing nar narin in lal leh khawnbawl ten an tuar hmasa ber ang. A tih chuan tuman an chhang ngam lo. Tar chak lo leh nunau awm khawm mai an ni tawh si a. Lal fanu ten chawi an siam fel takah chuan pathumin an kil hmasa zet a, pahnihin an lo veng a. An kham chuan pahnih chuan an bar zui nghal zat a. Roliana chuan Lalpa chu a nghawngah chempui chuk tuahin mipui hmuh theih tur chuan pawn lama panpui a. Bakpuk mipui nunau te u, he thil hi kan duh vang reng a ti kan ni lo tih lo hria ula. A tul avanga hetianga che ta mai hi kan ni. Inkhua kan rawn kai chhan hi tiin thil nih dan dik tak a han sawi takah chuan a bik takin nunau ho phei chuan Hriangtlang khua te thil tawn chu rapthlak an tiin an lo lainat hial zawk a. Chutah sawi chhunzawm lehin keini chuan inchungah kut lek kan tum lo va, kan duh ber chu ka pa silai leh pasaltha Hrangtin Luaian tenawm taka a kah hlum tak kan pasaltha Thanruma Saingho chauh hi a ni. A tih mek lai chuan Rothanga leh Pazawna chu Hrangtin Luaia banglaia intar Saingho nen chuan an rawn inzui chho mek bawk a. Tihian kan duh chu kan hmu kim ta bawk a. Tunah hian inkhua kan chhuahsan nghal dawn a. In pasaltha leh tlangval te lo let leh hunah a ngamfa chuan min rawn um thei ang. Mahse min umtute chu nungdamin an rawn kir tawh lo thung ang. A sawi zawh rual chuan Rengliana chuan, Keini hi hriang tlangval te kan ni a, kei hi Lal fapa Rengliana ka ni. Tunah hian ka pa hming chhalin ka tiam a che u. In duh phawt chuan min rawn run thei ang. Mi tenawm leh ver ther tak te lo humhim duh khua hi kan rawt chimit chak teh mai a nia. Le. Lalnu, Faisa leh Sarep kha am takin min han fun la. A tih chuan Lalnu pawh a che nghal sawk sawk a. Roliana chuan Lalpa, a nghawng a chem a chuk tuah reng avanga tawngkam khat mah chhak chhuak ngam lo chu thlain sawi duh i nei em tiin an melh khui mai a. Lalpa chu meng deuh zak zakin, Pasal tha teh u, za ngai hram teh u. Thu dik zik tluak engmah ka hriat loh vang a ni. Hrangtin Luaia khan dawt hlir min lo hrilh tih tunah chuan ka hre ta. Ka tlangval te an lo kir leh tikah zawng rorelna dik zawk nen hmalam kan pan tawh ang. Meng reng chungin ka mu thlu a, a pawi thui hmain nangnin min rawn ti harh ta zawk a nih hi. Tiin an rin loh lam zawngin thu a rawn la ta daih chu. Roliana te tak pawh chuan mak an ti viau mai. An lalpa berin chutiang rilru a put takah chuan inbengdai deuhin tawngkam tha zawkin an inbe thei a. Lalpa chuan an rawn um zui chauh a nih pawhin ka thu hmu an ni dawn lo tih hria ula, in duh duh danin chet in lo la dawn nia. Mi tenawm tak ka lo kawl reng hi ka zak hle a ni. A ti hnuai raih tawh mai a ni. Lal in chhuahsana an khaw lam pan tuma ke an pen dawn lai tak chuan an thlen in te nufa kha an hmu fuh hlauh a. Rengliana chuan, Dam takin u le, vak vela khan remchangah kan khua rawn kai sela, sial ka lo pui chhuang e. A tih chuan muangchang tawh lovin an kal nghal a. Nileng an kal hnu chuan tui thatna hmun remchang tak an hmu hlauh a. Tah chuan zanriah mai chu tha ti tlangin mahni zawna theuh chuan an buai mam mam a. Rothanga chuan, Zawna, nang silai thar lawm nan buk chawhmeh va zawng ta che, a tih chuan a lo phur ngang mai. I he lovin a kal nghal vat a. Lo fing hnih bak a la kal awm lo ve, zawng rual a tawng hlauh mai a. A lian deuh ber nia a hriat chu an tin vang vang a. A silai a puak ri thang a, zawng pawh chu a hlawm thla nghal tawp a. A u in a lo hrilh fo tawh angin a silai zen a sawh leh mawlh mawlh a. A sawh zawh meuh chuan zawng rual dang te chu an thawm hriat tur pawh a awm tawh lo. An tlan bo hman vek tawh. A zawng kah thlak chu pu nawlhin buk lam a pan nghal a. Zawng sa nen zanriah puar el eva an bar zawh chuan buk kawtah meite chhemin Zawng sa thenkhat chu an rep a, vaibel te pakin titi an vawrh a. Karah zan khat te an riah leh chuan an khua pawh an thlen theih mai an inring tawh a. Bakpuk khaw lamah ve thung chuan an tlangval leh pasal tha te chu an buai ngang mai a. Khatia tukṭhuan ei khama an hnuchhui kha reife hnu pawha chhui chhuah an nei tak si lovah chuan Chhui hran tawh lovin a mual tuama tuamin an insem darh a. Chutianga a mual tuama an zawn takah chuan Behliang mun hun velah chuan Hrangtin Luaia ruang chu an hmu a, a lu erawh an hmu mai lo. Mahse, a awm ser leh a puan ven atang chuan an pasal tha ngei tih chu an hria. A fapa ten an han hmu zet chu an inhum ruh nasain phuba la turin an intiam mawlh mawlh a. An han kal kual deuh takah chuan a lu pawh an hmu thuai a. Chutianga ruang nena an haw takah chuan an khawtlang pawh a ngui deuh ruih a. Mahse, Lalpa chuan mipui hriatah thudik chu kal tlangpui a tum thu leh an pasal tha chu a dik lo zawk a ni tih a hriat chian em avang chuan phuba lak a tum loh thu leh Hrangtin luaia laina hnaiten lak an tum a nih erawh chuan a dan loh tur thu a sawi a. An Lalpa berin thudik a sawi takah leh chutiang rilru a put takah chuan Hrangtin luaia fapa te leh chhip tlang lam mite bakah an buan chak leh val upa tih mai lo chu phuba la a chet chhuah tum pawh an awm lo niin a lang. Chung mite chuan an val upa kaihhruaina in buhseng zawh lamah Rawl rala hriang tlang bei chu an tum dan a ni. Zingkhua lo var a, Roliana te ho pawhin hma lam an pan leh bek bek tawh a. Chawhma zet an kal hnu chuan vaibel te zuin an thu thlan dai a. Tawta chuan khawchhungah i riak teh ang u, nula hmel tha deuh te pawh kan tawng mial maithei asin a tih chuan an hnial lem lo bawk a. Khaw awmna lam nia an rin lam chu an pan mawl tawp a. Hmuam da vel awm an kal tih chuan an hma lamah chuan thing chek ri karh karh thawm hriain an han innuih sak hlawm a. Tawta chuan, Keiman tih leh hmahruai a chuh vut a. Thawm dim bak sak lo hian a pen sau pawk pawk a. A hma lawka nula ni awm tak pahnihin thing an lo chek karh karh chu, Ekhai, vala teh u, An ti ngawt pek a, chung nula pahnihte chuan rawn hawi rang nasa mai. Tawt an han hmu thut chu amah a palen bakah Bakpuk ho sawisakna duk cher chur kha la reh vek hman hek lo. Hlau tih hriat tak hian an hreiken lai chu thlavin tlanchhiat an han tum a, chutah Rothanga chuan, Ral kan ni lo ve, min hlau suh u. Tih pah aw dam taka a rawn biak takah chuan Anni pahnih pawh an pangai ta deuh a. Roliana chuan mawl leh lutuk mai. I hmel a bum ro teh reng nen, Vala te u te chu i la ti tak lung lung leh nghal a. Khatiang te chuan an hlau reng ang che chu. Tiin a han zilh ve ngial a. A zilh bera lah chuan a ngaihsak loh hmel nasa. Chutah Rengliana chuan, Kan hlauhawm lo a nia. Khualpang zin satliah kan nia. Inkhua zan khat te chu min lo mikhual theih kan beisei a, in thawm hriain kan rawn pan ngawt mai chauh a nih hi. A han ti ve dap dap a, nula te pawh chuan hlau bik tawh lem lovin an lo chhang thuai a. Chutiang a nih chuan keini hi thian dun kan ni a, keinin kan lo thleng hlauh cheu anga tih nia. Kan khaw thenawm lawk in lo ni leh nghal a, khaw thenawm pasal tha mikhual theitu nih chu a phur awm alawm le. An tih chuan an inchhawm haw ta hlawm a. Khuan thlen chuan Roliana leh Rengliana chu Duhmawi te inah an innghat a. Tawta, Pa Zawna leh Rothanga chu Ziknovi te in lamah an innghat thung. An innghah fel hnu chuan a la hma em mai tiin Roliana leh Lal fapa chu dai vak turin an chhuak leh nghal a. Dai vak sather hlo an beisei bakah khawthleng leh ramchin hriat an duh bawk a ni. Thui fe an kal hnu chuan thawm ri deuh su su hi hriain an hnaih thuai a, an thil hmuh chu an hmuhnawm tih zawng tak a ni. Kah pawh tum lem lovin an en reng a. Saphai, patling malte tia zet tur hian sakhi amah a tla hrang hlim vel tur hi dawlh tumin a lo zial mek hi a lo ni. Dawlh tuma a ka a ang chiah tih chuan Rengliana silai chu a puak thuai a, saphai lu chu a darh sawk a. Chutah a thih sual an tal tak tak mai chu e, nasa rem rem tak a ni. A bul vela thingtuai ban puam tiat vel te chu a tliak ri pawp pawp a, hnaih mai ngam chi pawh ni lo. An han nghak ren rawn a, a tal zawi tial tial a, a zal zui ta a. Sakhi lah kha saphai tal vak vak khan a meiin a hem fuh a, a tho mai thei lo. A la tet deuh avang chuan tihlum duh lovin A la dam chhuah theih hmel tho bawk nen an chhuah ta daih a. Saphai chu Roliana chuan hnuhsawn mai an tum chuan a taksa chu a lo la che tual tual a. A lu ber a ke dar vek avang erawh chuan kut thlak zui chu a ngai lem lo. A nghah pahin tiin vaibel an pak talh talh a. Rengliana chuan, Thiana, Bakpuk ho khan min rawn um zui ring em? A han tih chuan Roliana chuan, Um zui kher lo vang. Mahse Hrangtin Luaia fate erawhin hun tha an neih chuan min la rawn zawng chhuak ngeiin ka ring. A khua ang chuan ni lovin rawl ralin an la rawn che ngeiin ka ring. Tih pah a vai bel ek han khawng thlain a chet tawh loh hi maw? I haw dawn ang hmiang a tih chuan Saphai chu zawnin an haw ta thuai a. Saphai patling malte tiat vel zet han zawn chu Amah a seiin a zawi hnuang mai bawk nen a rem lo ang reng khawp mai. An ke pen a rual hlei thei lo. Roliana chuan khawi teh, a hnuin kan hnuk mai teh ang tih leh a silai chu Rengliana pek a rual nghal a. Chutia hnuh tak hnu chuan an kal sawt ta viau zawk a. Khawchhung an va thlen chuan a lo hmu apiang mai chuan an en zui vawng vawng zel a. A bik takin naupang lam te phei chuan Chutiang tiat tiat rul la hmu ngai mawlh hek lo le, an zui hul hul a, a thenin an lo hawlh thul, an ri thla nawk nawk mai. Lal leh upa te meuh pawn an lo en zui ve tho mai. An thlen in an va thleng chu, chutia tual lama naupang rak ta chel chul chu eng tak chu ni maw tiin Duhmawii chu va dak chhuak a, a thil hmuh chuan ti phu deuh dawrin, Oi, ka rap lutuk! Tih leh inchhung lama tlan luh a rual zui zat a. A nuṭa te lo lama kal pawh an rawn haw tawh bawk a, an rawn dak sap sap a. An rin loh lutuk thil an han hmu chu an phur tlang ngang mai. A sa chan tur chuan an inbuatsaih zui thuai a. Roliana chu han au deuh lung lungin an kawmchhak maia innghat tawta chu a han ko va. Anni ho pawh an rawn thleng thla rang ngei mai. Chutian rik mam mam lai chuan Tawta te thlen in nula Ziknovi kha duh mawi te inah chuan a rawn kal ve a. An saphai vun lo lip lai mek chu rawn hmuhin a ṭe chel chul a. Ani chuan a lo rap ve aw zawng lo. Khawi maw tawl deuh teh u, ka en chiang ve duh. Tiin a lo bial tiau tu naupang ho chu rawn nam kiangin a rawn inzep tawl tawl a. A, a van mak reuh. A dul a kiar si. A mei hmawr leh a lu lam a zui bawk si. A rai a ni lo maw? tiin a rawn chul ang zut zut a. Mipa ho pawn che lo chang lovin an en mawl tawp ringawt a. Chutah Duhmawi nau sen rual vel chuan. U Novi chu i van pa rem rem ve le. Ka u chuan maw a hnaih pawh hnaih ngam lo reng reng. A lo tih chuan Ziki lah chuan, A ho e, hei a thi tawh a, a lu pawh darh vek tawh hi. Tih pah chuan a sa tui mai mai ang. A han ti leh meuh chu an thum hak hlawm a. Enge, nangni pawn a sain ei duh vangin a ni lawm ni, inchan. Tawta, rawn hawn teuh rawh aw. Tiin inchhungah a luhsan daih a. An zinga tawng tlem ber Rothanga chuan, Ka rei, mipa tur hmeichhia lo piang palh a nih dawn kha. Novi tih hming te chu a la pu ta dah leh nghal a, a va han inhmeh lo ber tak. A rawn tih khauh chuan an nui zui kur kur a. Chhunzawm zel tur.